Hei hai hei a la buai suah suah khawp mai min mut san ru tia hei a changtu nu ber kan mut san che ten kan tia hei la che suah suah mai naktuk zingah hma tawk a thawh tur a la ti zui leh nghal a hei kan thawhpui thei ang emaw kan ei tur a siam suah suah mai. Hei hi Machhani te in kawt a nia chuan hei hi an thenawm awm dan a ni a tihian kan la kual a u chhuat te nen chaw kan ei tep tawh a zing chaw breakfast tichuan saw saw Machhani te in tak chu a ni a tiang kawngpui a kal thla zel a khu a nuam em em mai a ni fangkual vel chin ang te kan tia. A va nuam em boruak a thiang ni a chhuah hi chuanin a vawt lutuk lo a mahse ruah a sur hian thli a tel thin sia an vawt vin thei khawp mai a aw ah heti chung pawh hian degree sawmhnuai chu a ni awm e amaherawh chu engmaw e hemi khua hi eng nge spelling. Kipex nih chu maw aw Leeds khawpui atanga minute 20 kal he lamah chuan a la vawt khawp mai a amaherawh chu ni a sat avangin ih a vawt lo ve kan van nei aw hei mahchhani pawn in lo kal laiin ruah sur ang tih ka hlau lutuk a ka tawngtai nasa thei lutuk a khua that nan a tia. E i tawngtaina chu Pathianin a chhang aniang kan tia kan han kal kual vel a nuam hi kan va han ti teh lul em hei hi ni sap ram zin kan chak chhan kha ni lawm ni u chhan te aw chuanin bakah hetiang anga sap ram an chenna hmun ngei mai an kawt thler ah ngei mai khawpui ni lo. Ih building lian khawn eih uaih ni lo tiang hmuna kan han kal vel thei hi nuam kan tia. Kal zel pawh hi kan han duh a mahse lenna tur te kan la ngah sia chuvang chuanin tukin chu breakfast te ei hmai la kan tia a nih chu aw hei hi. Machhani thawhna kha a ni leh mai a, aw englo nen Samuela nen an thawhna kha a ni leh mai a, a van nei khawp mai i haw thla leh tei la fit hmel tawp aw hmanah kha chuanin Europe khawlaiah khan exer kha a la a tunah chuanin UK khawlaiah exer a la ve thung a ni. Tah hian brim rock ah kan kal dawn rock te erawh R O C K rock ah kan kal dawn a mahseni te nupa in min hruai mek a ni kan phur em em a nuam kan ti a tin a kawng hi maw a nuam lutuk a. Hei a eng te a sen te a hring te season a rawn inthlak kha a rawn lum chho tan hnah colour a inthlak tan an mawi duh tawp a maw kawng sir tinah hian hei thing hi a awm a pangpar tiang a eng ho hi a sir velah hian a awm chuk bawk a e hurtai te chu kan lo cham hlen tir mai dawn pawh in ti em keimahni pawn cham hlen hi kan chak lutuk ringawt a nuam kan ti a min lo thleng zo bawk sia Adrian-a pawh hi maw sap pa a ni tih hi hriat loh reng reng chu sur sur a min lo duat em em hi ni tawp mai ni Mizo mikhual inthlen dan dik takin min lo thleng chuan hei amahna khalh a motor hi an kawng ringawt pawh hi kan tan chuan hmuhnawm tham leh mawi a tling zel mai Brimham Rock ah kan kal a ni hei Machhani ten nupa in min hruai a Adrian nen a va han nuam em aw an zuang auh auh mai nen la fit hle a ni e. Zau Pa kal ru ka rawn la char char che nia a in ang deuh tlangpui bawk ang a ui a va han nalh tak em hetlaiah te hian kal ang. Ui a nuam vek a nih hi ui nuam lutuk helai te hi thla kan la dawn Adrian a te nupa min hruai na hi nuam lutuk en tur ber pawh kan hre lo a hawina lam a ui khilai lung phei chu sang reuh se ui a rem khawm chawp a ang lutuk. Eee in la fit khawp mai lawn thei e ti aw aw khi lawn an tum e aw khi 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 aw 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 a bei ta aw a thei em kan en ang khawi lo dah rawh tah khan ka rawn ak ang aw aw i rawn tlang a try rawh se try rawh se aw khati zawng tur kha a ni aw van tha em hei a sang ve reuh ania remkhawm chawp ang deuh ania. E a ni maw there is water on the top. La char char tunah rinai na harsa hmel deuh a ni maw Adrian a na ui khawp mai a i kal kha ti a hlauthawng khawp mai a i ti lo mai dawn mi ma chhan ti lo mai rawh a aaa tunah thingkung atang hian Tunah tet lai thing ler lawn thiam leh zei Ui hawina lam apiang ah kan awi tuar tuar mai a va han ropui em. Aw hei Machhani lah chu a zuang zeuh zeuh bawk sia ai a rang thei sia in fit rin ai chuan. Hemi lung hi thlalak pui ila hu chuan te hei enge a chi zawk na tur thlalak. Adrian khu nalh lutuk awm na kha you look so yeah with all the backgrounds very nice aw nuam hi an ti nia a va han mawi em hei a pa pawh a nuam hi a ti a ni umm a ram hi a thelh sia Mizoram anga hnim bawn kha a awm si lo enteh khi khi engtin nge tlak loh theih ka tia Adrian a ni hre em a inzawm vek alawm a lung khi a khi mi englo ah khian a separate lo a ti va lut rawh va lut rawh i fit deuh nang umm. A website a ka lo lak sak ang che ka rawn thawn ang che aw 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 kha changtupa hi a fit khawp mai a a a be aw dah ka chang kha rawn dak aw en a rawn chhuak lo le a pa a pa pa a mipa nia a rawn hring chhuak he lunglian hian fapa a rawn hring a rawn hring chhuak a ni Umm hei hi lawm mak tawp chu maw aw chu chu lawm la zuai zuai lak tur hi tam lutuk a i kam tawh ami thla la turin kan inbuatsaih e va han nuam em. Aw hei tha thei e sap ram lian chhiar hi lunglen tlang te a ni. Aw chu chu lawm nalh lo lai hi awm lo a nalh hi nalh kan ti mawlh mawlh mai a ni. Tin chu bakah i aw a dangdai hrim hrim a ih lung satliah a ni lo a. Youtuber a rawn chhuah dawn ka rawn chhuah dawn. Hei u chhuante pawn bag ah thun mai rawh a ti. Kei chu khawiah mah ka lawn ve thei si lo a bag ak khawm tu ah min Va han ropui em ropui hi ka ti em mai umm umm. Ui te hi lang tlem tawp ka video ah hian kan awm dun thei lo reng reng aw lo lang rawh lo lang rawh chu chu lo mi lang tlem tawp a. Ti hian oi oi va han nalh em dik chiah ropui tawp oi oi sawi ngaihna pawh ka hre lo umm mit hian a chiang video ah te pawh kan la en ang a mahse. Umm. Aw hmun dang nalh a lo awm leh ang umm oi film chan nan tha em te an lo ti vel kan chang lawk dawn a mawn le nimin ang deuh khan oi kan zei ve tho in ka hria nimin pawh khan maw. Ui a piah lam saw ah chuan ui a piah lam saw tih zel a ngai bawk sia maw a turu a turu zia hi aw umm. A va han nalh turu em ui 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 kan ti mawlh mawlh mai a ni a nalh lutuk a thingkung zawng zawng nen a hnuai fai bawk sia phelh rulh a lung chi hrang hrang a lo awm a a va han nuam em. A pute kha a in post leh dawn em ban eng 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 ang posi in nge eng ang aw Thailand ah thla min lo lak te tia aw le ka tia ka lak sak a a ban tawn tawn a phar huang ringawt a Vaite chavem. Nala nalh zia mai chu maw sawi ngaihna pawh hi awm lo en teh u en teh u mawi lo lai reng reng hi awm lo tam lutuk. Tiang hi lung vek a nih khi ropui lutuk. Come come hei hemi te kal tir lawk ru sorry a pawn a ni a pawn lungpui tiang tak mai a in phah darh hi maw aw lang zau thei ang ber in ti la hei hian lo vlog char char bawk a. A challenging reuh viau ang a hliah a a sang over lo na chuin a vun kha rem lo khawp mai a. Englo a nih kha Vaitein pheikhawk hnuaiah khan balu lei ang chi a mek kha a awm a kha khan a ti nal lutuk a maw a mam bawk sia in in pheikhawk hnuai a lei kha maw. Adrian-a pawh hah deuh tawh aniang Suapute pawn lo thla lo la char char a Baihte lo kaih chho dan zawng la Baihte. I kut lehlam kha maw pakhat kha pe zawk rawh la la ta kha ma chhan i kut lehlam kha pe zawk rawh rawn bawk vak rawh bawk khup rawh bawk khup rawh aw tikhan a fit viau a maw kan tia mahse engin tun tum zet zawng a tihsual palh ve anih kha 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 chu lo hrethiam mai rawh. Ehe va fit bik ve bawih te. Khilai mi khi ha nei ka ka ang ang tiraw hei dinosaurs ka ang ang tawp khilai mi khi lungpui chunga in post duh chu lungpui chunga lawn Lawn zel a ngai si aw lawn ngai zel a ngai a lungpui chunga in post duh chuan lawn kha maw Tuna kan awmna hi hmanraw ania kan kalna hmun hi Scotland hnaih lampang tawh a ni a, Tipax atang khan hma lamah an tlan phei vang vang a, hei sap pawh pawn an lawm viau mai a, hmuhnawm khawp mai a, heng lung hi pakhat mah cement a tel lo tian an rem khawm chho va ti hian he laiah khian a chhung hian an rem tha em em mai tian tihian an ram hung kual nan an hmang thin a ni. A pate khat tawh mai a tiang hian ram zau pui pui lung hlir hian an rem a Pate kan ti mi arsi e kan tian lo kai thap mai ni chuan a saw saw lam sawn en la heng laiah hian lung a turu a mahse lung lian pui pui bak a lung te hi chuan la zo vek a ni mai saw helai Brimham rock hi a turu a a piah lam te saw nuam em em a sawng lai saw lai sawn la teh. Saw lai piah ral leh lam ram te pawh saw saw Kan zoom sawtiang lawk ang a. an zoom la. An indai danna ah hian tiang hian hmang tam lutuk a ni sawng phai zawl zau ah Tiang te sawn lungrem vek hi. A thenah sakawr te, a thenah beram te, a thenah bawng te tiang khan an vual a, an ran vulhna hmun a ni hei hi. Farm tak tak a nia, a nuam khawp mai. Sap ram kan kal chakna chhan pakhat a ni a, a in ropui deuh deuh ho hmuh ai chuan tiang hi nun a him a, vawiin hi kan van nei a. Pathian kan tawngtaina a chhang a, ni a sa a, mahse a la vawt var tih hian 4 degree vel, 5 degree vel a ni tho. Mahse ti hian jacket kan ha tho va, a lum lutuk lo va, a boruak hi a vawt var mai a, a thianghlim a nia, fresh a ni. Hei ti hian ti hian an an englo vek a. An hnung a ti hian helai hi chu inna an siam ta a. Tin, hetianga lung ti lo pawn an ramri ah hian pala phun mai loin thing an phun a, kawl dai kan tih ang type chi kha an cut leh a, a ti mawi bawk sia. A nuam khawp mai, a thing te pawh hi a rei hmel tawh khawp mai. Bawlhhlawh bawm vek a ni heng hi. General West a hran in an dah a ni. Hei helai hi. A lung hei lung lian te hian an phun tawp mai a, hei hi a gate turah lung lian hi an dah leh a, vawi rawn la teh helai hian teh helai an char a nih hi, a gate siamna chhung lama hi thir an phum tlat mai hi, hei ti hian gate an siamna thin a ni a, hei helai hian la kual a ti hian an compound chhung kha ti hian la kual a ti gate an khar a, beram te an dah a ti hian an tla mai a, hnim hring hi tha a. Khaw tak pawh Adrian pawh a thu tawh a nih khu. Adrian pawh a thu tawh. Tah hian thil kan ei dawn a ni. Helaiah hian Brimham Rock Map an ziak ta a ni hei. Car park na a awm a, a kawng a te phei ve a, motor inpelh pawh car pawh muangchang inpelh ve a ngai a. Mizoram thingtlang kawng ang tho a ni a, tichuan a car parking ah hian lo leng lo ta sela. Kawng sirah phal ve lo, car parking a leng tawh lo kha chuan haw leh tawp mai a ni. Dan an vawng tha a, keini pawh kan kal hma, dar sawm leh chan ve kan kal a, heng ho hi lungpui deuh vek kha a ni ta a ni, thing nen hei. Kha kha kan duh tawk ang e, hei hi Scotland hnaih lampang a ni. Nimin lamah Wales lamah te kan kal tawh a tichuan Hathar cave an tia Sage ah khan ni tilh zawna thlan te kan tlawh bawk a thingtlang kan fang nasa nuam khawp mai kan hlim a ni kan sap ram zin hi Pathian rem a tih chuan naktukah London lamah kan kir leh ang. Tui tah khan bottle te pawh a awm. Lehlam lehlam atangin min veh min veh bigger battery. No because I for Vawiin a kan thil ei tur te machhani te nupa ina cake in an buatsaih. Cake for last. Dessert. Hei tukinah Machhanina kan chhun chaw tura siam in a chhungah hian arsa leh vawksa leh salad a awm ta a. Khuma chiang deuhin lo ti lang teh. Ti hian a chiang em? Chiang khawp mai. Pakhat hi ka duh tawk viau in ka ring kei. Kei chu pumpui te ka nia ka tih tawh kha. Tui hmel zia hi maw. Hei enge hming a awm em? Chicken and bacon wrap. Aw ui tui dawn. Ui cake cake te pawh. Ui ka ngei cheu in ni pahnih hi in youtuber ah hian in let teh u ka tih chu. I was hoping she might land on a bum. Helam helam mi hawi deuh ru helam mi hawi deuh ru. Okay. Aw tikhan lang chiang in lang tho tikhan. Like Mount Everest. Yeah, it's good. I mean, there's, there's no extras on it. It's just a good phone and good camera. But he'll do the same now. After years, there's no point. There's no point. Ka video maw? A pa pawh chhe lo ve vawiin chu kan hlim nupa hle mai tiang em em a hmun nuam Mahchhanin a ih a nuam in ti veng em tih ka hre lo a kei chuan nuam ka ti a kalpui cheu hi ka chak a in rawn kal dawn tih ka hriat tan tir atang khan helai hmun hi hruai nan che u ka rilru a rawn awm nghal a a tia a inthlahrung khawp mai a kan kal hma chuan e in lian ropui tak tak kan en chak hleinem kan tia chuan a hmun kan han thleng chu a rin phak bakin nuam kan lo ti ta sia mah pawh a lawm ve a. U chhan te pawn ma chhan hi youtube channel a mi tura vlog sak a ni eee leng an tam ngei mai naupang zawng zawng te just a photo a a va han ropui em a va han nalh em heng te hi aw Pathian thil siam mawi zia hi en teh u a mawi lutuk hi sawi ngaihna hi ka hre lo a ni an leng suau suau mai a ni. Eng adventure club nge Reiek tlang pawh an huai thlak vel kha. Aw khatiang te kha chu pawi miah lo a maw. Engtia pawi lovin te a. Hei heng tah chuanin e. Ih a nihna ang angin an dah tawp a keini chu a siam a sen lo neihna te pawh step kan dah chho zel a. A mahse hmun thenkhat China te pawh an dah ve tho kha a chhip ah. Khang te kha chu a ngaihna a awm lo hrim hrim heng te chu. Mahse pawn ei chak tawh ngawt ang. Ei ruang kuhva kan ei ruang tunah. Pui lung hmunah hianin ka rawn advertise nghal a tui zia tur hi lo ngai rawn en mauh la ka hmel atang hian in lo dawr ngei ngei dawn e kuhva va pan vang vang na chi a ni chuanin tlaiah hian Those kind of breed and Alsatian, no, not Alsatian. Husky. Yeah. I love them both. Yeah, huskies are powerful dogs. Yeah. There's a couple near us. Uh, they're, they're big, they're up to my waist. They're up, when the kids, when the boys were younger, they used to go on the back of Hei a rawng ang pawh a awm sa. A nalh lutuk saw saw. Nalh lo lai pawh a awm la. Nge video a lo nia pawi lo ve. Enge sawi duh te i nei em? Machhani tih dan takah han comment teh vawiin hi. Khatiang lo lampang khan mawle. I chau em? Helai hmun hi ka ka try fo a kei mei in vawi khat mah ka la lawn thei lo a ready One, two, tum tak rawh a. Three. Ka van lawm. Ka nui lo thei lo. Hei a chhani te car hi a changkang lutuk a hei aw hei hi aw a sun block ang ve a ni maw tiraw hei hi a tawlh leh ta zel zel a kan va changkang em vele hetiang car ah te kan han chuang thei a kan changkang khawp mai nia dik chiah kan haw tawh dawn e. Tunah chuan Brimham Rock atangin Machhani te inah kan haw leh phawt ang a, chumi hnuah a duh duhna min hruai leh dawn ni, eh ka duh dan chuan a exer lak na te min hruai dawn ni awm tak a ni, ka duh dan chuan te chu leh ka rin dan chuan. Pawn lam te hi a mawi em em a farmer ho awm na ania a peaceful em em a ni tisa leh thlarau tanin energy min siam tu tak tak a ni tawh Adrian an maw. Kalkawngah hian entir nan deer te sava te pawh lo kal se lo hit daih la maw kan lo hit chuan an thil ang a mahse a hit tu khan a la thiang lo maw a next driver maw kan hnung ami chiah khan a rawn la thiang keimahni kan la thiang aw a thih chuan hriat hei e a su tu ta ni lo zawk daih ni maw aw a hnung ami ta tur mahse engteu tumah an hmu lo a tiraw kan hnungah tumah pawh lo awm lo se hrethiam em a la a la thei ni amar chu dan a nih loh vangin an la chuang lo hrethiam em it's not a right to take a tawk mai ni hrethiam em It's called roadkill. You got to leave it for the next person. Yeah, next person tan in chhiah tur a ni. Near where we live, only a couple of weeks ago, someone had hit a deer. Mawi So chiang it was all asin over Facebook for people to go pick the deer up. kalkawng ringawt pawh hi maw. Aw hei pawh kan duh chuan kan la thei. Not enough factory there. Tunah khanin i sava nge sazupui ka hre lo. Sava. Eh. Mahnia pawh kan in bul lawkah khanin deer maw i an hit a an an kan in kan kawn kan in bul lawk road ah khan aw thiang a ni lo a an tla mai a maw. Any guns? No. I used to go to one. Lunga Brimham Rock kan kal haw hi kan lawn kual nasa tuk a, kan kum kan theihnghilh a, kan haw kan kum a lo lang ve tan a ni tawh Thianpa, kan kum a lo lang ve tan a, kan zal ve. Kum theihnghilh meuh khawpin kan lawn a. Kalkawngah kha kawng kan bo in ti mi khami aw kal lo khami a englo main road kan va pawh leh chiah kha ka mut chhuak lutuk a maw. Vai kan kan vai kan mu thlu vek aw ka lo mu thlu. A van nuam em. Pa lo hei ve tei hmel. Ei pa pawh. Nang pawh i mu thlu a ni maw? Ya i mit meng a sen nang pawh. Kan duh ruih lo mai. An chau tlang a ni. Kan van ngai dawn em tun hun te hi engtikah tak tawng leh ang i maw kan tan phei chuan aw Machhani te chu engtik entin tin maw naupang an lian tawh a. Ram an ram te a hausa bawk a, an mahni an hausa bawk a, chuvang chuanin a zin an rawn zin thei turah ngai ta ila awi keini tan hian a hlu dawn lutuk a ni. Vawiin ni te hi maw kan ngai dawn lutuk a. In bank het lamah in rawn hung tawh a, hei hian in rawn sponsor char char tawh dawn hian a Ni e, kar leh atang chuan dawr kan suar tluan ang. Birmingham dawr zawng zawng kan suar tluan ang hna zawngin. Ale. Saint Aidan's Garden ania a va han nalh chiang em kan tlawh hman dawn lo maw kan tia chaw ei khamin ni kha a rawn lang sia chuvang chuan kan han ti tha leh ta a a va han mawi chiang em a chhani pawh a buai hle a ni ah ah. Hei samu a camera in la leh lawk ang. La dawn chiang hnai sawt sawt bawk a. A nuam kan ti lutuk. Hlim si hnuk ulh theuh hian kan nui. Behind the smile ah hian hnuk a ulh tih erawh ka rawn explain. Aw khawi khawi khawi. Hei hi lung alh thei khawl a ni a, tunah chuan an hlui hlawn tawh a, amaherawh chu a duh tan tlawh theihna hun hawngin a chhung hi tlawh theihin an la ih vawng tha a amaherawh chu tunah hi chuan an hawn lai te a ni lova ih kan tlawh thei lova tiang hian a pawn lam tang chauh hian kan hmu thei a ni chuanin kan kalna hi a nuam em em a Eden park a tiin ka hria nia hei mahchhani te inah chaw ei khamin naktuk kan haw tawh dawn sia. Kan va kal leh hram a thim dawn a ruaiah nimin tlaiah kan kal a mahse kan kal tlai lutuk a khua thim a engmah thla pawh kan la mumal thei lo a chuvang chuanin kan va kal nawn leh ngat a ni a van nuam chiang tak em. A nuam i ti ve em baihte. Eng chu nge maw an buaipui leh tak ni hei a background lan mawi theih dan tur an en ho leh tawh aniang sawmi la ve dawn mi aw in post rei tawh ngar ngar camera man lo la an buai mai sia hei pathum in an buaipui a background nalh dan tur. Aizawl nula ho an va buai leh dawn em ka status ang a pa hi kan la teh ang nuam i ti em umm.